NAUPANG Bible episode pakwana lal Davida chanchin Ṭhen ni na chair tu Prince Nick Gemini GKP sola chuan Davida chu tha atum renga nima sela Davida chu lal ni turin zol nei Samuel an riak athi to si a wantlang zinga ahming alo thang buk ne achangin Davida hian diklo taka alal thuai theina tura thuron petu te anei thina nima sela chu tiang tilo tura chakna le theina chu pathianin ape ani mi Ṭhen khat sola hnena anvakala Davida chu thaler to tlangbula abiru ti anchila sola chu sipai thathan sang thum lai shroin Davida zong tur chuan achuak ta hala kalkonga chuan ria buk asa a Davidan chu alo hriatin sola ria mun zong chuak turin en thlatur atira ama po rang takin akal ve ngala sola le asipai hotu apner te ria na mun chu awa muta a sola chu buk chunga alo mu hila apnera le sipai te chuan an lo mut huala chumi zan chuan Davida le a unau pa abisaya chu sola buka chuan an valuta alubula favorite burin sola chu alo mu hila abisaya chuan Davida hnena zan ina hian pathianin ihmel ma chu ikuta apeta ani hi ama feinge hian voikhat chi ataksa hi leya han chun bet te ang ati a nima sela Davida chuan I that tur ani love pathianin lal atan athan that tu reng a hrem ngei thin ati a lalpa zokin sola hi alati bora lang ti karing lalpa than le lal atan na ruat chunga kut ka thla khi lalpan aphal hleine a feile tui thole ro hi chu la ila ikal sanang ati a chuti chuan Davida chuan sola lubula feile tui thol chu ala a abisaya chuan achua san hala Zuria buka omte chuan chu thil thleng chu an hremi alawa lalpan an vai chuan tui takin amuthil tir vek ani ti chuan Davida chuan ral le lam tlang chip hlatak le him tok tak athenga sola sipai hol le apner te chu a awa apner min shepa kem a hanti a apner chuan lal han aw har tu chu tunge ini ti ina zota Davida chuan apner Israel sipai ho tu ber ini nange ilal chu enga tinge event thatlo tun maya khan in ria buka tu te emo ipu tha tumin an lo lu tania apner ihna itlin lawani kha khoya nge lal fei kha a om tak alu bul mai tui thol po kha ente khoya nge a om tak a hanti a sola chuan Davida o ani ti ashia a David ka fapa nangi ni elo ati a Davida chuan o lalpa kapuni e engti ziange kapu ichia hlo hi min reng mai engthil sual nge kati lalpa mu phak lawa mirama chuan min thatlo ramte engti ziange Israel lal chu kei uihli mai tha tuma alokal ram save ang maya engti zia a min ve tamai nge ini le ati a sola chuan o ka fapa David local te thil kati sual derani tha che ka tum to lawange zanina hian kanun na min zu sakta ka wang hian ka valom em thil kati sual le derani kawahan ate lul em ati a Davida chuan a changa olal ber kapu heta hi ifei chu a ome itlangwal pakhat kha hantirla ron la ro se lalpa chuan mirin omle thil dikti te chu lomman a petrina voina hian nangma tha theina hun thra min pe a nima sela nang chu lalpan laltura a thlanche ini awangin ka khoi du lo che ani inun na chu ka zuwa sakang che a lalpa chuan hetiang bok hian ka chunga ti sela boina zong laka min hum him ro se atita a sola chuan Davida hnena pathianin malsom che ro se ka fapa ithil ti zonga I hlo tling zelang ati a chuti chuan Davida chu akal kianga sola po chu a hong ta a sola top dan lungchiat thak chu Philistia hote chuan Israel hote chu Gilbo tlang an beivak maya Israel mi tam tak an that chiama ala damte zinga chuan sola le afapa po an oma an tlan chia a Philistia hote chuan an zela sola fapa pathum te chu an thata Jonathan apo athitel ve a tin sola chu an beina em maya melma te thal chuan afua liam na tak atuara aral thuam keng tu hnena chuan ingun nam ken khan min han thatte heng pathian tak belo Philistia ho hian min ngai sa in min thalo nan ati a nima sela chu tlangwal chuan chu tiang ti chu angam si lawa nima sela sola chuan angun nam chu abo ta a tlangwal chuan sola athi ti a muin
angun nam chu abo tlanga an thi dun ta a Davida chuan lal sola le a thian thaber Jonathana an thi ti a hriat chuan na satakin asuna Davida lal anita lal sola chu Israel mi pui tamzokin an du lava a thi hnuwa chuan Davida alo lal ta a Davida alo lal chuan om sandu hote chu a hruai khom le taveka Davida chuan a sipai te chu uluk takin a enkola chumi awang chuan Israel lalram an din thei pha ani an lalram chu alo zau tel tela an lo chak deuh boka Davida chu Jerusalema alal ina a chenga Davidan lom thu a soi lal Davida chuan lalpa biak adua thu chungin tong traina ti hian a hlana lalpa pathian katana thilmin ti sakte hi kawa phulo em lalpa pathian iwaro pui em nangma ang hi tuma anom lo khovela Israel te ang hi namdang anom heklo kansalta na atangin nangin min chan chuaka imi te a min siama nangchu pathiani ni ithutiam I hlen thin ka thla te zong tan imal somna kangen saka idu sakna andon zui zel theinan ati a Davida mingil nei nikhachu Davidan sola chung ko zinga dam an la omem anom chuan Jonathana awangin tranpui ka du emai ti ina zota sola chia hlo ziba chuan Jonathana fapa pakhat aladama ake abai nge ati a chuti chuan lal Davida chuan a khautir ta a Jonathana fapa Mephiboset chu alo thlenga Davida chu kunin chibai abuka Davida chuan a hnena hlausu ipa Jonathana awangin ka khongai nge yangche ipu sola ram zong songpo ka pekir le vekangche chopo kan eitlang photo ang ati a Mephiboset achuan chibai abuk le a hnena lalpa kapu kei uithi son mai po tluk lo kan si a engtizia mindu sak theinge ini ati a chuti chuan Mephiboset achuan laldo kana cho a eta a Absaloman Davida abum Samuela panhina bung som le pangana Absalom chu Davida fapa puitling to te zinga mi ani a Absalom chuan ama pualin sakor tolai lir le sakor tele sipai somnga lai aneya zing taka athawa kulkong kabula ading thina lalma a thu boy sei tura piang te chu alo ti dinga an hnena I thu chu a tha in adik veke tranpui ingai ani hi nima sela thu boy ngai tu tur rorel tu ma lalin aruat si lava rorel tu chu han ni hlau ila chu thu boy sei tur nei te chu ka hnena an local mai tura alo ti thina ama chibai buk tuma ahma al kun tum te thi alo bana alo fop thin boka Israel mi lal Davida hnena thuron latura local piang te chu alo behma savek zela chung ho chu Absalom thian tha an lo nivek ani in donaro pui chu Absalom le a hote chuan Jordan lui an kana Davida chu an uma Davida chuan Mahanaim khuwa awathlenga a thian tam tak ten an lo muaka lal Davida chuan mi tam tak a hruaya ami te chu a then dara sipai zachunga ho tu te sang chunga ho tu te asiama sipai le ho tu te hnena keima awangin Absalom chu tina hau su ti in angena Davida sipai te chu ram hnoya Absalom sipai te do turin an chuak ta a Davida sipai te ma a chuan an tlom ta der maya chumini chuan mi sing ni an thata in dauna chuan chumi lai ram chu a o khat veka in dauna awanga thi a in ramngo atuhlum an tamzoka Absalom sipai te chuan Davida sipai te chu an tok thut maya Absalom chu asabeng tung chunga achuanga saso thingzara atang tatlat maya asabeng tung chu atlan zel si a Absalom chu thingzara chuan atang tareng maya Davida sipai pakhatin a hmua sipai hautu Joapa ashila kapu Absalom chu saso thinga ain khayasin ati a sipai hautu chuan a fei pathum ala a awapanta a Absalom nung chunga lo in khai reng chu a oma awa chunta a ti chuan Joapa sipai som an lo kala Absalom chu an thatta ani Joapa chuan in do ti topnan a to torot a hama sipai te chu an lo kir ta veka Absalom ruang chu khurthuk taka an paya lung an tiang khom thura Absalom mi te chu an tlan chia a mani in threwa an tlan hota a Davida rilru ana puithiam fapa ahimaza chuan Joapa hnena lal hnena chanchin lom om tak
lalpan a hmel ma te a hne sak thu hi ka va hrilange ati a zo a pachuan kalta che ati a chuti chuan a hi maza chu Jordan phai zola atlan tlanga a hi maza chuan lal chu bok khupin chibai a buka a hnena lalpa pathian chu fakinom ro se lalpa kapu ilaka hel haute chu nein anom ta ati a lal chuan ka fapa Absaloma a himem ati a chuti lai tak chuan chia lo pakhat hi alo luta lal hnena chuan lalpa kapu chanchin lom om tak hril du che kanei voina hian lalpan hnena pe che ani ati a lal chuan ka fapa Absaloma a himem ati a chia lo chuan kapu ifa pachunga thil thleng chu I hmel ma zong zong te chunga thleng ni se ka tingot mai ati a chu vele Davida chuan a fapa chu an thatta ani ti a hremaya lungai na in a khatta a kulkong ka chung pindana chuan aluta o ka fapa Absalom ka fapa I aya han thizo kila kawati em ka fapa Absalom ka fapa ti in a trapta a khati zong kha Davida chungchanga kan ngai thak thei te chu ani a zan le a chuan lal Solomon chanchin kan ngai thale don ani in zovain mang tha mutui ule